Lalrin omi POV puhari chuan min lo panhnai pa hian polythene lian ang reng deuh pahnih a rawn khai a kama chuan a rawn lek kalo nui sen sen engber nge ei duang ka hrisi lova eitur om ho ka rawn keng top mai a rawn tih chuan kalo nui saka tinge min lo mut san dei ka tih chuan min en vung vung pa hian min lo biak hun ka ngak renga imutai mo ka ti zo kalom in thlarung ang reng tak zo hian atia ka ngoi ta de atlai to sia lut to la ngati le chuan min van ning om ve ka ti wata alu thin vut pa hian chutiang ani lo avot sia ka ngai to chelom ti paina kot hak chu kevin min ron kho nana ale ki suk zui awma chuan be na lungphuri chu ka ngai thlarenga a phudup dup mai ka thla atimong tak zet ama la chu alarim tu em zui heti zan rei nuin mu ngai lo hian kanin nei to mei to nim ni ka beng bula chuan na ron tia kein la sangwat makti mel deuh hian ke en ka du lovia ka ti chuan min mel deuh khui mai enga ti mo she thiam lo mel de waron ti chuan soitur po ka hrele der lo pathloi ka ni vain min nei du lo ni kha lungoi lo ti riat taka haron ti chuan chutiang wanga ni zelo chu soi mai ka tuma mase thu ron soi wang chuan ka soi theilo bui chu chui ngai dan ani tak tak chuan kalung oi lo khop mai ron ti luk pai nei tur ho chu ka kota ron me bela akal ngal nul nul uzo pui ka ti pho chuan ron hoi lo shim shim angai dan ang kha di lo sin mole ka zir lai zir zoa na ka nei nuwa in nei chau ka du wanga sin angai koi ngal ringota in soi fe na hun po min pelo avoi ni nan pathloi fa pathum ngot nei to ati taw le ta e ril runom lo deuh chuan in chunga chuan kaluta ka ru ma kalu nuwa chuan upui le umami chu an lo mutui to ngang mai zoi thayang ber tur chuan puhari ei tur lo kin ho chu ka phor chuak den dena chips te milkshake lizwell le adanga tam khop mai chocolate atanga thil siam eng moni po atel treu sirilak alawum tel ve ro minti dui na sa le lui sei thina ni ngei ka ring sirilak te em chu a hrelo emoni ka phone phor chuakin puhari hne na lom thu soi tur chuan whatsapp a kaluta alo online kal mai min lo bedonem o tin ka ngak deu ringa min lo biak atum lo emoni hepa hi athin rim tak tak emoni le status in tuma ke en chuan puhari na voi khatnan status alo update ve nge yani chu thuziak chau ni lo just na wa chuan ke en ngala a man with 3 children ti chau hello ni thulem te ni ma se asoi tum tak ero chu min ti chan ti ka ria afa te wanga nei du lo kani aring tak tak emoni awa han zia lo thin tak betalem lo chuan khuma kamua nom lo ti deuh chuan ei tur chu ka ei pa puhari ka hril fi dan tur ngot chu ka ngai tua zinga chuan Sunday yani boka ka thoma ang reng khop mai Louis birthday yani boxi ka zaching main ka ria inkhom ban nuwa chonulama tang program om chan don chaw wangin inkhom kan tum maza a upui le umami po an phu rang reng nizana tang puhari nen kanin bile to mi lo athin rim tak tak ani ka ring mi to inkhom kaltura motor kan chun nu chuan kanu in aron kola naktu ka aron ho tur thu suin ain khom ve don tho wangin ada ngalwat inkhom po chu kan bang harwak lo umami le upui chuan birthday na mun tur lampan anti ngal dewa mase give ber kan thengila wangin in lam kan pan le kan ngei to chianga inkhom korne na han kal ringun na chi ani lo te kan han ti le ri kan nui mai kanin zona umamin motor ati ding che chu upui nen kan chunghal wat jiri mel kan hunghal zat bok alo nui sanga engei lo ti dona upui na ti chuan karon roi don che u jeri chona tia
asana bizeu paina lo upui chuan a fiam zui deuh hlak chuta umami motor park zoron let chuan Jerry chu mel deuh rom pa hian ingei ron ti don kalo hruai don chu Jerry chuan alo ti sam et hruai kan ngai lo keimanin kan kalve mayang umami chuan atile deuh mak upuin min ron signal zeu Elias Jerry chuan in thlarun mel deuh hian ron tia khatin min auto su minu ro ka ti kha umami chuan ati deuh hlor tunge bial nu te u ngai Jerry la chuan ati umami chu ameng boinak upui nen chuan an pani in din sil reng chu in lam kan pan san de engemaw in hona an nei ani mai thei Jerry a mochi kha umami mela thin rimna alang ngala Jerry mela in thiam lo na alang bok upui nen chuan kanin siam ngal zungzunga upuin ka thom no hak tur ka bek ken tur le ka phei khok thlengin min thlan sak veka kein siam zo chu nal kein ti ve khop mai korfol ka pian tilang nal em thei tur sky blue rong simple zeta avar par ka khup khu to vel chi ka ha sling bag changkang zet ka khaya ka samsei thazet chu ka kal ve dewa pencil hil sangang reng tak ka bun bok pu harian min hauli ang ti ero chu ka law ang reng upui nen kanin siam zo sofa room lama kan chu apei nu chuan umami le Jerry chu an ron in zui lut ve a an mel po adik le veu to umami chu in siam turin room lama aluta Jerry chu kan bula alo thu ve upui nen min lo en pa in vanal ve aram ti sup oi nal po kanal thei to lo ni hi amoi lo tok sia pum lan tran lai ania ka dula lang kiar vek upui na lo ti chuan Jerry nen chuan kan nui top umami chuan in siam nan huna du rei lo khop mai suit lavender color le pencil hil var abun le topa alang za om le veu to ina tanga chuakin Jerry motora chuan birthday party kan man na tur lam puharinu restaurant lam chu kan pana Jerry soidanin hari te pa fa chu an kal dei to ani ome Asia restaurant kota motor ading si chu ka chukvat pon lama tang chuan ka thlir renga apui tak zet ani puharinu nuzuali hian adora leng turin min som photo ka za deu wangin ka kal ngam der lo dora nei nuamin allocation po afu khop mai lutila anom treu toin karing Jerry na lo ti chuan restaurant lam chu kan pana asoi angein mian lo tam to khop mai thausak mel deu ve kan ne ka hoi kuala andor chung chu pui takani an decoration la asialin achangkang takzet Aizol restaurant a chuan mitam zokin number 1 anti kha ani renga Ivy le Vivian ka mu chuan kanui saka korfol sen no zet mai hi ain ang an ha a an sampo amoi an chelo dun takzet Luis chu pabena puhari pa ina poma birthday boy po coat suit nen ngatani puhari zongin ka hoi kol dewa ka mu mai turin om lo le ngal kabula local vereng upuin min lo huk de uchor enge katisar sara so ente alo ti chona soina lam chu ka en kathil mo wang chuan ka kallai chol me vin kading puhari le anupui lui an loin tin chil reng ani chu kadin na ngai adingin ke en deu reng puhari chu a hoi kol thuaka min lo mu chuan amit menga danglam na pakhat ma ka mulo anupui lui chu engemo ashila anupui lui chon min lo en zeu nuwa balcony lama anin zui chok ta deya ke en zui ring ka tot upup to mai ka kuta min lo chel tu an mo wang chuan kamit chu kalasona Ivy le Vivian te anne an bula thotur chuan min lo soma upui nen chuan kan zui ve top karil ru ero anom thei der lo puhari le anupui khan engen ti ang ti ngot ka ngei to hari zo puya sai lo POV kha khaim ni ati chuan ka bungut amel thle mai mei cheril ru thata ka ni don kha lo ti le chuan ka ngoi reng adik larin omit luka mei che tha hi chu ka tan chuan an om to lawang lim hi phunia tuna chuan ke ni chu kan kong zo asang to a mei che thatak tun hi phu tak zet kalum pui bok che aron ti zoma enge ti zeli tum kalau ti vesu kapa company ka en kol to don chuan pasal ka nei le ka ring
alo ti chuan kan ngoi dun ta ring asoi ang hian kan kong zo chu asang ve towa ko pui tur dang kan nei le po hi thil ding lo ani lo kalom pui che ka ti chuan ke ti chu akhi ve saka voin ni wang hian kalomania min som po kha kalo ring lova aron ti le ta dei ka o ka thian khar anui ni alom ka ti toi tak ka fa te nu ni po hi ka phu lo nu kholo tak ka ni hi hari kan fa te lo mu reng po ka tum to don lo ka ring tok chia ibula hian an hlim ti po ka ria ai vi le vi phi chuan min mel thadu to lo hialin ka ria nui lui pa aron ti chuan atu sei chu ka lo ngai thlaringa kalu sanang che chuan ka soi tongin voin wang hian kalom tak zete chuan hei hra ring la ka du kan fa te hi da poi mo veu thin la ilim na tur po ngai to ve thin ang che kadara lo khoi pa aron ti chuan alut zui nga la ka tho chok hak tuna chuan ke ti pon thatakin min thla ve thei ve le ta ka jang ta hok mai nimin khan ka wabia achan po Louis birthday lo tel ve turin ka du wangani kanin kar chu heng po ni se afa pa ve tho ania alo tel ve nge hi angaya ka shet wangani bo Louisanu ama hring tu le thlako chungo ta pum chungo pai tu ania hovio maila ka fate nu ani lat si achang hi chuan ka ngei to chin mai che te hi an ro pui ka ti chen na wan han pa ya rai no lok chu kan ne ya an sammat la an han nui ve na sat deu pon an zun api ta achan chu an pum chungo no te kha alo tol deu thina chu mai ni lo an thom no du zong an ha thei lova achan chu an rai chung chu an moi pui miau lo an han nei don na ya a then an ke avunga chu zong ai po chuan nawan nei hian nu na tor thin hi mi pa chuan ken thre thiam ve teu lo mai thile dam in kara leng vel chungin an falo piang tur tan hreuman tur thin mi pa ve thungi ro chu in ti zwa bui katlao kan ti pa kha engma ti thei kan nei ve to lo mai che te hian lo ro pui ka tia nu mai nei ka ngai hluin ka za tak zet bo Kate Goodlen hi ka fa te nu ani nangin hetiang huna hi chon lo tel ve thin po ni se poiti na ka nei lo in chunga kalu nu chuan boi chunga ngot chon ka mit afu nichin khan kalo en rei man lova anal tak zet ani Louis pom chung hian kaucha alo thuwa anui deu sang bok min lo mu chu min mel rum khop mai Ivy le Vivian chu pui bula an lo thuwa no man ti mel tak zet ka fa te han hlim hi chuan ka hlim ve thin mi khol ho chu ka beluama kanu le pa in an lo welcome tha thin boka azia phian mai boile Louis thutna lam chu panin an bula chuan ka thu thlavea a hoison pui ta dei boi ka ti sup chuan min lo mel zoka a hoison le ngal boi ka ti le po chuan a shelo der mak ka dua ka ti le sup chuan ten om lutuk aram ti laka in bia kan momoin ka ria ka ti chuan a ngoi reng Jerry zongin ka han hoi kwal dewa ka mu mai lo kanu zok chu ka mu lo ku zaizirin Louis lo la tur chuan ka rila hrethiam zet chuan ka thutna lam maron panwat rin Louis mi ko lovin thlan lak pui du sia ka lo hroi lok mai kanui na ron tia e ole tin pui chon Louis chu adin puya Louis la chon a pi bula kal chu adu lok lo le ngal chuta kanuin Louis ala chi chu remcha nga la in boi chu akuta vonin nichina ka kalna balcony lama khan ka kalpuya mi an tamboka ain rin lo lai ka chu bok nen min hnial lo ve chiang khop mai balcony kan chuak chi chu khomo min thlate aron ti vin chiama akut chu avei thlavat bok engi hriata lera ten umpa min lo ti chiam chuan mak ti deuh hian ke en engi soyom zia ka ti chuan boi chu anui haka hrethiam lo der su inupui hlui khan engi ron ti lungoi lo ti hriat taka aron ti chuan boi chu amita tak chuan ke en amit menga thik na ron lang chok chu hai rol ani lo boi I hriswal ani chu Louis birthday ania aron kalve mai lom abak dang engma aum lo kati chon min lo en chowa kamit meng chiar atum ni berin ka ria min ring ro
kanin kara engma awm to lo ti hriat kha kati chuan a ngawi reng ama nei deuh katum chu atol hnung data lut toang aron ti sep akonga chuan ka vakua atal na sangang mai inal lutuk kati sup chuan alai nge akun ta dei tinge zinga min lo biak lo ati ta dei a ka boi ngal charchara kati pal kati chuan ka oma min lo chum dat i thin ri me mokati alom karil runom lo zia chua aron ti lak lak chuan ka thin rim ti ka ri chuak chia boi chu ka thla ri ri ya ka chet dan chu makati deuh nge min lo en kiau taka lungoi lo na ka nei take kati chuan hey aron ti ngal vak nakina ing muni kan tinga chuan ka lungoi chawang kati chuan hriat thiam lo mel deuh hian min en lalrin omi POV in chunga kan lu le nu chuan program neu chu an tran ngala ke katna hun kan manghal bok puhari chuan Luis chu ke ka zeipuya an pa fa chuan anin me khop mai dinner kan ei zon nuwa mikhol po an hokim main puhari chuan hova tarota nuzoli chuan no pang ho chu hroi ho phaltlat lova anin lama riak phei turin ati deutlat pabena pon alo thlopang reng puhari chuan remti lo deuh ngiala masenu le pati chu anial big lem lo a present ton ho he tam thamang reng sia naktu ka kan ron thon meang nuzoli chuan alo tia puhari chu abungot puhari chuan mi khol ho chu amang tha zungzunga motor da na lam kan pan lai chuan ngatingai man mo em katia alo noisuk ti tur kan nei kati kha noi pa haran ti chuan kangai ati thalo umami le upui chu jerian alo thla hlom dona kangai to alem lo in lampana kan tlan nu chuan puhari chuan min lo enin anui le suk thina enge mo a hriat ni kanin zona ding tamai lo chuan anin zona chuan kol lutin gate chu a chuan min tlan lu puya motor ati ding chia enge kan ti don kalau ti man mo engma sailovin motor atang chuan a chuak dei makti deuh chuan ka chuak vea puhari chuan ka kuta alo chelwat in chunga kan lut chu nula ompui pahnih hi an lo oma nuam lo kati ang reng engma po soilo chuan puhari chuan room lama min lu puya room chunga kan lut chia chu min lo ku angal du tho zethian min lo fopa ka chang let ve wat a phur zol so emoti mai tur hian banga chuan min nem beta kan hute aron khoi le zeu thin bok ain lak ran le nu chuan mi pasisel thatak tan chuan in sumna tlak cham thu tol don tlat aron ti sup chuan du lo zetin ke en pa zethian a hmoi le ho zeu pa in a ke suk bok kanin melton deuh reng nuwa chuan i nizan kha kati pal khatiang zonga thil soitum kha kan mi lawania kati sep chuan ka bek pania min ron dom chung hian a chal le ka chal chu ain sik tira a poilo ka hre thiam che in pe hun ka ngak thei che dam da phian ron tia kanuam hoi hoi mai min tha ho nu chuan kanin kota lungchim zet le in kham lo zet hian kanin ko le wong wong pota ina kalut chu ka ruak hoi thei in mu zo chi maila ka thla le nga zel si chu ani sia amak ani